Itluak hi za hung thei ta la din ngai tiang le eng thil tihtheihna nge nei chau bera voin hian sci-fi thriller film kan in ho le don ani Mizo Movie recap collection ta ka lo ma chu room pakhat atang hian thil puak ringzet mai hi a rot choka room bula chuan mi thi pahnih an lo om reng mai chu building chung hmora chuan mi pakhat hi lo dinga a hming chu edi ani ake pakhat chu pen choka chuti rol chuan own apartment pi a chuan silai kapri a heta ma ang taka au thum chu a heta edi chu an ngai tu chung zoma a zuang thata em o kumni kalta khan le tila tuna edi a kha alani lo khang hun lai khan rai tarania chuna bara chuan zu a ina mi pani ne na chuan a novel zia chungtang chu a hrila chu novel awang chuan contract lian tak mai a hmu tur thu soi boka a se tu man an oi sak lo tlai a chuan thu zia le tuma a ziak theilo angai to na alu thei thlot lo ni ver mai atopa beidong chu zu dora kala zu a in le taringot mai thatama liam nu pon engma zia theitak lo awangin atla chechan ta anu a chuna bial lu lindi chu in nei pui a soma chutia soma tumlai tak chuna bial lu lindi po chuna kalsan ve ta sia a hokonga chuna ngei tua ama chu in ho hlu mai ni chuti lai tak chuna bial hlui melisai una pa varno na chu atok ta hlo mai edi chuan huchak lem lo ti a hriat khop mai anin biak nu chuan varno na chuan drinks in puya som vele zudora bok chuan angkal le an han ti tia edi an engwa azia thei to lo thu hrila varno na chuan apui thei to thu hril hlo mai le varno chuan ajak shal thin chu mo chu jak chu magic ang ani thu le engpo ti se chu jak chuan apui thei to thu hrila thuak thlenga ati chap thei thu hril boka edu chuan chu jak chuan apui thei ring lova varno na chuan a business card nu chia jak chu a thlonin a pe boka a chuasan ta edi chu ho a in lu a thlen chuan jak chu muama a in lu anei tu valerie nen anin tor zuya valerie chuan a bir lai mek chuan a jak ei chuan na aron thok chana ama chu a thoveng ta hoi mai edi chuan entika nge apui theiang tin a zota valerie zirlai chungcha vel chuan soi duna ti chuan essay zia turte ati puya essay chuan zia zo chuan hundum tak men hongdun zui ta ni an zo felta tia chuan edi chu a room a luta a room nok lutuk le ba lutuk chu angai mo tatlat mai room chu ti faya ati fela atopa chuan in fel fai taka chhuale theita chu jak chuan a thluk chu thian faya ngai tu na fi ma pe a ati veng hok mai ni hian a hria a thluk a chaklai tak tak hian lekha zia tumta thlatam a thluk in no tot up to chu a ziak chhuak ta par mai le ama pu chu hlim kher mai atuka chuan jak chu alo re to thulom om deuh mai chuan novel zia chu alo in chho chuan chuan mai ma se azo ero azo manlo ti chuan publisher hne na kengta publisher hne na chuan han chia chin phutla i du zonga ni chuan kalo zia abel leang ti na soya ina a hoa voicemail alo dong publisher chuan a novel zia chu tha ti thu alo nu chia edi chuan a call let mai lo vernon a muturin a chuak ta zoka vernon chuan kongka alo han saka edi local chan chu drugs dang adu le ni ti a hrichiang kher mai vernon a chuan drugs chu kapeleng che ma se thil pakhat min ti sakangai thungang atia edi chu a chuak le ta an ei puara ati tu chu ati zo to nu in a let le vata ma se kongka chu alon hongsa ring mai in chung chu alo nok noi mai vernon a thutlenga lo chu chu avamua edi chuan a vabi na ya vernon a chu alo thireng mai police rang tak mai na kola chuti a nga mek lai chuan damdoi chu azong pa relo te hnu a chuan damdoi chu muta a kianga chuan poisa le khabutum hi alo omboka le khabutum chu ala chuatum che chu police an lo thleng ve ta hala police station an shroya zona enge mon zota detective chuan idiot soi le om dan vel chu aring hlel tlat maya melissa chuan detective ron kola edia biak du thu asoya melissa chuan idi chu au varona thana kal velo turuna shila enkima fel huna afala in hu adu tu thu soi boka kol chu data edi chuan police station a chuasana tu emo hian azui ro ti a shelo varnona puisa alak chu a chiara damdoi mum khata e boka ti chuan jak chuan midang lam dei lungkham reng nei lo asiam le ta ni alu te meta novel tharaziaka publisher hne na apelea piano po ni thum thu lekin bel tak mai na thiam manani trong dang po relo te chung in a thiam zung mea jakawang chuan casino a puisa tam tak alaluta damlo te po damdoi te a chaw thiam ta hialani thuak chu thil ti thei reng in a oma sundong lian tak te a chimbudoi thiama contract tha tak anin offer siak chul mai
edi chuan na thian thar mi ho sa tak tak private jet nei te clerkar nei te thlengin asiama le khazia kherlawin ho sak dan tur angai to chuak ta ni khat chu stock market lama sum tam tak invest atuma damdawi chu a han ei le a ma se poisa tam tham tak angai awangin loan lakna tura zona lo ngaya loan petu pakhat chu chengnuai som puk tir turin a thlem thuta lo mai pa kanin huwa chupa chuan loan chu a rul lo chuan atana poitu thu a shil hal buka an huwa chuan na an offer chu a thok ta sum ale tam tak tho chu te dan tur angai tu le hal chara chara thokve tam tak chuan makan tia an bor lui mai tlai khat chu linda nen dinaran aya inti theizetin italian tungin order la siam vela linda chu nei le ta duwa mai dam te adila an pani chuan an in kar chu lo fel le ta lo mai huna lo liam zela pathot ling tak lo ni ta ma se mi nan en thareng ni hian a hrethin zan khat chu lindi nen an om plan line mai that lo na nei tlat maya atuka a boss vanlu na nen chuhlui an kil du na mi a chimbudoi thiam zia le a thluak en thil tihtheihna nei zia lan tira chaklat maya an ho konga chuan vanlun chuan document hlana edi chuan document chu a hre thiam vet thu a hrila vanlun chuan makatia nidanga in hmupui asom le edi chu ala harwang awang chuan ke a ho duwa amalam huna suang duwa president hial alani the ring tlat ani thok le khata edi chu maktak mai na oma akal fu ni mai hian in shia bar pakhata aluta bar ka thlen lai po chu a hremu mal lo hial ani bara mi che pakhat chu tompui boka anuwa chuan sapui anin suala Mizo Movie aina tang ringotin in suala lo thiam ve rang mai hi lo nia khopui chunga minan mu thailo emuti mai tur ren akal fu ni hian in shia atopa le chunga lo om le ta reng mai darkar som paket kalta ahun mandan kha angai tu chuak zeu reng lo atuka chuan eji chu alu no burke na thawa damdawi chu ei to lo tuma vanlu no document thon te chu a han bi kwala omzi a hretami alo mai marse edi chuan vanlun hutu chuan a chuak ta thawa vanlun chuan edi chu fing ati ema wangin zona harle makpui alo zota marse edi chuan chan ngai na shelo niwsa mi chapha tha ani thu mu chuan man mo zatin edi chu a chuak le ta dei maya ina thlen chuan phone ala melisa hian alo call chuni in melisa chuan in hu pui a soma edi chuan varnana le khabudum chu la chuaka mingle number om zong chu a call kwala li sami zong chu a then an thia a thilo ho zong chuan dam lowa list of berami chu edi lo zu ro thin tu kha lo nia tuna po abula lo om reng mai edi chuan mu rolin tlana tuma chupa chuan zui ve hal boka ase taxi ala kalsan thei ta shrama melisa nen chuan anin huwa melisa chuan damdawi chu ai ve thin thu le a ngei awanga dam chu trok thu a hrila melisa chuan muang chang in thla turin a hrila ani lo chuan a thi pi ve ngei tur thu a hril boka edi chuan ho san le ta a ho konga chuan lo na puk na pa chuan alo chang reng maya chupa chuan edi damdawi nei chun chu alak saka ai sakta edi chuan benka poisa ala chuaka chupa chu peta anhuwa chuan edi chu lindi office ani khoshalo na tlua edi chuan engkem a hrila apartment na adamdawi da that chu walak sak turina hrila lindi chuan a khongaya avakal saka mase alet le lama chu mi pa in anzui ru ka wangin edi chu akola traffic jama an tan lai chuan chupa chuan apan naya edi chuan tlan nal turina hrila lindi chu pa kha tlan chia mi pani ato ten hena chuan mi nan thu a hrila chupa chu mi pani chu samdeu na lo that sia lindi chuan edi akol le edi mawang chuan damdawi chu pakhat ei turina hril ta remote maya ni damdawi chuan lindi chu ati danglam ta hala ti chuan khopui chung atlan luta edi omna chu thleng theita hotelan buka ta chuan an ha chola lindi chuan chuasan tuma edi chuan damdawi chu muang changa thla tum thu a hrila ase lindi chuan a kalsan ta thawa an lon lak na pa khan pon na lo ha ka chupa chuan lon aya damdawi tu thu a hrila anuwa chuan a thla mon tak lo awangin bodyguard pahni a chora vanlun hutur chuan a chuak le ta edi chuan anin hu masaka omdana wangin ngai damadila a chuan lama adam lo thu a hril boka vanlun chuan na chu lo peta thawa huna kal zela damdawi po chu lo tla cham don ta edi chuan khemi sapana damdawi chu tharuk chunga asiam man chuan poisa cheng noi zani apek tur thu a hrila atuka chuan lunch ei me line detective lo kala detective chuan mi che pakhat thi na chungchanga hotela a chuak lain hu thu a hrila an man lei loka edi chuan lawyer thade umai roya tuma hret loin an bel chuaka
Atua chun von lun te ho nen meeting lian tak men ne angai tu na chang ringo tin amazon thu at u ta chu adam do ni te sha theya edi chun von lun na ne na chun a na a thiam na hi thorim wanga nei the ani lo thu le mi bi kama chen na tho thei thu a shil ve boka edi chu hotel a leta a room chu lo nok no ya apartment thar a later ringo ta anua chuan lo na pu na pa chu hule chu pa po chu lo dang lam to kher mai chu ba chun edi chu dam doi dang adi la min pek lo chuan i boss ne na police ne na in boy na kha ka shilang te na vo zui hala atu ka chuan van lun le di chuan atu chu contract sign turin office an nga ka reife an hanu chuan atu tanu pui aron lang lola an pa dam lo thu aron shila adam le vela contract sign tur thu a shil tel boka atu tanu pui chu pon an thla karalu tur chu di chuan azui tu pa kha mutatlat mai apasal chu dam doi wangin adam lo ti sha thiam zui ta hala edi chu police station a line up nei turin akal le ta lop lopa a lawyer a that ema wangin a him thei ta shama alon lak na pa chuan pon alo ha ka ma se a bidu lo office a lusan maka a boss van lun chuan tv alo ena contract sign pui tur chungchang alo thin rima atu ta thimek te sha thiam sia sign tur dang zonwa dangai tur thu shela edi chuan adam doi rui a redon nai awangin adang eyatuma ma se a ipte ami chu a muzo tatlat lo mai office a umlai chuan package edita tur alo thlenga vonlun chuan package chu hong turin atia a bodyguard pani te kut tan chu alo omreng mai rang min apartment a akala news a chuan atu tanu pre statement pelai huwa damdoi chungchang en kim zep nei loina soya chu nu lawyer chu edi lawyer tho chu alo ni kongkha ra thom a shia ava in chuan alon lak na pa te chu no ni reng mai kongka hong turin an tia kongka an chum dut duta ma se di chu balcony a apheya zon thla ka tuma a zon main a thluak thil tihtheihna chu a han mang le damdoi la chambang ada na chu a han ngei tu kwala a mu chuan e han tuma ai don lai tak chuan kongka chun lo ti chemana edi chu an mana edi chuan tuine na siama injection tur ani thu shila lo na lak na pa chuan in chung chu a cheka damdoi tang chu zong turin anaw te ashila storage room khol mangin ti che tan tuma chuti mek lai chuan edi chuan an post chu chemte na lo vita ma se an khol thom a rin em awang chuan anin sual ti chuan she phalo edi chuan a thata a thisena damdoi chambang chu amamo em awangin a liek ta zoi mai damdoi po chuan na thok le ta visual ho chu edan tu asheleta chuti mek lai chuan atu chu damdoi na lo thia edi chu damdoi na vakala azui ro tu pa bula chu na vachuwa atu ta damdoi chu lawyer ren lak sak te shia anin thu rol ta lawyer chu an mana damdoi chu an lata kum khat nu a chuan edi chu politic lama in manga in thang tu ren atil ve a vanlun chuan office alo ha ka damdoi chungchang a she thu alo shila vanlun chuan damdoi a siam thro thei thu le edi chu damdoi tul ru turin asoma edi chuan vanlun offer chu anola edi chuan damdoya in ham noi adu to lo thu le damdoi ti to mi alawa thil tihtheihna la nei cha chau da na hriat thu ashila engkima hutlang theya engkima hre theiveka vanlun sobna por chu anarta hotela akala lindin anin huwa hulhim tak an hanzui ta ni khawngaihin channel himilo subscribe chakve ula lo comment ula lo like ula movie thar mo nom tak tak neng lo let le